chen a ni, a rei lutuk kan tih chuan a rei tawh hle kan tih chuan a hun ve viau tawh tih lam khan kan kawk palh ang tih chu ka hlau a. Hei chen zaia tha taka i la awm thei hi eng nge nangmah i tih thin? Eng hi nge zai mite tan pawimawh nia i hriat? Tia kha chu ka zawhna atang chuan kum eng emaw chen Lalpan a hruai che a, hruai zel bawk che a, kan thalai ho tan te pawh zirtur tam tak a awmin ka ring a, chu chu nangma chhan atan kan zawt duh che a. Pu Zorema ka zawt lo lo ti khan in inchhan chhawm a, midang chu kan thut hmun an kan rawn zawt mai dawn nia. Pu Zorema hi pu a ni hlim lawlh a, la lungleng viau hei lungleng an tih pawh kha zawh theih ang a, a ti a, chu chu ka zawt lo ang a, hei an inzui rei tih kan hria a, an nu man hi kan nu ten an ei a, hei kan nu chhungte lam an ni a, an nu te hi kum eng emaw chen an inzui a, engtin nge khang kum zawng zawng khan thianghlim taka in inzui a, eng angin nge In break up lova kum tam tak rinawm taka lo inzui theih dan kha thalaite hian zir tur kan ngaihna rinawm chu chu min han chhan sak sela. An chhang zawng a midang mipui an zawt duh kan awm chuan hmarin lo phar ngam mai kan inpeng a, chuti chuan kan chhunzawm dawn a nia, khamei min chhan sak theih chuan le. Vawiin nia 2006 khan Youth Icon an thlang a, 2006 atang khan hei kumin thleng hianin Pathian khawngaihna zarah chawl loin Pathian fakin ka la zai kual ve thin a, hmun hrang hrangah rawngbawlna te neiin ka la zai kual ve thin a, ka zaina a hmasa berah chuanin Pathian khawngaihna leh a zahngaihna A malsawmna nasa tak ka chunga a thlen vang a ni a, vawiin ni thlenga ka zai theihna chhan chu number one ah chuan Lalpa malsawmna ka dawng nasa hle a ni tih kha a ni phawt ang a, tichuanin mahni lampangah pawh hemi vawiin ni thlenga hetiang ang taka han zai thei tur chuan khami ka in enkawl dan leh ka tih dan ah kha chu zai hrim hrim hi kei chu Ka zai hi ka ngaithla nasa a, a chhan chu entirnan program kan neihna hmun hrim hrim a mi ho hi a zanah khan ka ngaithla nghal vek zel a, a chhan chu ih khami ka zaiah khan ih enge ni enge inzir tur keimah a awm, enge thatna tur awm, hetianga ka tih dan hi khemi zana ka tih dan hi chu ih a lehpekah chuan tih chi tawh lo nih hi emaw ih hemi zan ka tih chu a tha hle mai a nih loh pawn hetiang zawng hian ti deuh zawk ila tha anga khatiang kha mahni hi ka inzir chawl lo a inti mai teh ang. Mahni hi ka inzir chawl lo ve em em a, tin vocal exercise te tin Pathian khawngaihna zarah hei vocal school te kan nei ve chinah phei hi chuanin naupang ka zirtirna kawngah hianin i keimah zai taka pawh hi min pui nasa em em a, chutiang tur chuan theih patuk phianin i hemi ka zaina chungchangah hi chuan vawiin ni thleng hianin mi hriat lo hianin ti teh ang maw. I engkimah hianin ka la inzir chawl lo a, ka inzir nasa em em a, chutiang ang tur chuanin i hemi music ah hian ka theihna zawng zawng hi ka hlan tawp a, tichuanin ah Pathian rawng hi thui taka bawl thei tur leh ah rei tak Pathian faka zai thei tur hian theih tawpin keimah lamah hian ka inbuatsaih a, chan ka in la ve a, chutiang tura vawiin ni thlenga Lalpan hriselna tha min pe pawh hi ka lawm khawp mai, chu chu a ni deuh mai. Sawi tha khawp mai. Zaithiam te lo ti ka ni. Zaithiam ka khat ti tawp maw. Ia zai hi zawm chat hi ti te. Ka zui ka zui nasa tawh khawp mai. Mahse ka hriat tawh chuan Mizo piang tawh hian zaithiam ber in ka hria maw keimah chuan technically in a lo awm khawp mai. Enge ka awm in zawh e aw ka hre chu a. Aw aw. Nia hei thangkhat lian teh meuh mai kan inzui a, tak tak a kan inngaihzawng rei ve a kan tuna kan nu nen hian kan inngaihzawn chhung hian sawi ang khan vek emaw kan inthen lo a kan inngaihzawn karah hian inthen kan nei miah lo a, kum sawm tha bawr vel hi chu inngaihzawng ve a ni maw chuan hei high school lak kan tawp khan nia sawi tur tam tak a awm a, mihring zawng pawn sawi tur a awm ang a, mihring lo zawng pawn sawi tur a awm ang a. A tirah chuan tlang deuhin han sawi daih ila, kan inthup a, khawiah pawh hian Kohhranah kan inthup a, khawtlangah kan inthup a, khawi pawh kan inthup a, a chhan chu ah ah eng nge nia inthup kha family ah khanin inthup kha a tul khan kan hriat avangin kan inthup a, ah hei phone chhah san tih ang mai hi nia, phone ah bakin kan inngaizawng lo a ni, kum engemaw chen kha chu len pawh ka leng ngai lo a, pawnah kan chhuak dun ngai lo a, ah ka rinawm ve em em a. lo maw keimah hi chu lutuk chuan kan inti te ka insawi leh lo lam ni lovin i ngaihzawng te hi ka nei tlem a nia neih tam ngaihna awm lo chu han ngaihtuah ula tichuan vawikhat mah ka chit lo a min chit biakin ka hre lo a ka hriat lo a lo thleng a nih loh chuan eng chu nia kan sawi tum zawk a chu nia hei kan sawi fo hla a pawm a a laiah Isua tih hi pawimawh khawp mai. A laia Isua tih hi a sawi mai thei a, a sak mai thei a, a taka apply har em em a ingaihzawnna karah hian. Mahse a taka apply dan tha deuh mai ka hriat chu kan piangthar kha i leh thin teh a, kan piangthar kha kei chu ka tuipui ber hi Lal Isua ni tawp a, Pathian hmangaihna hi ka tuipui em em, Pathian ni tawp a, kan inbiak reng reng te hian a khami min tuar chhuak peih thap tu a ni hrim hrim hi ka nei duh chhan a nia. A chhan chu a turu lutuk a, keimah ni taila ka tuar chhuah thei ka ring lo ni. Kan inbiak hi ka romantic lo lutuk, a chhan chu Pathian thu hi ka hrilh char char mai ni. Chuanin a chang leh lo muhil daih a, mi tiang kha nia chhan chu hei keimah hian ka lawmna ber leh ka rilru a lian ber hi Pathian a ni tih a hre chiang tawp a ni amah pawh hian. Chutiang chu nia tin rawngbawlna hian mi hi a bek kap lutuk a, hei tun ka rawn zin tum changah te pawh hian hei nuihzat thlak khawpin kan innei rei lo a, kan rawn kal a, amaherawh chu Pathian in hun tam zawk min la pe dawn a, keimah avanga engtia tih kha a nu emaw a pa emaw a nupui emaw pasal emaw kalsan chu hei le a let hmu lo tur a lawm lo a tih kha tunah chu ka kalsan rih lawk a Pathian vangin i a let in Lalpan kan kum te min la tih pun sak ang a, kan la awm dun dawn chauh a ni, hei. Aw, kan sawi duh chu lunglen te hi chu mihring a ze pakhat awm ve kha ni mai a, lunglen te kha chu lo awm ve mai mai se khan lo lenpui ve mai mai la tha mai ka nia, lo la thu tak lutuk lo ila tin ka sawi leh duh chu tleirawl zawk hi zo tawk hi inhriatthiam level hi ka hrethiam bik lo maw, ka sawi bawk ang a. E, ka sawi rei thin nia. I ngaihzawng kan neih reng reng hianin e kan la thu tak lutuk a inneih hma hian kan tih nupui pasal kan neih ngam hma si hian kei pawh chu chu ka inzirna a ni ta a, ka la thu tak ta vak lo ni chu kan ti e, ka hmangaih lo a ni lo a, ka duh lo a ni lo a, midang ka duh pawh a ni lo a mahse ka dam chhan a ni lo. A hmasa ber dawttu ah pawh a awm pha lo maithei kei ngaihzawn lai khan. Chutiang ang chuan a chhan chu midang ka duh ni chuang lo, a chhan chu ngaihzawng hi kan dam chhan a mawk in tih hian Mizoram ah hian a inawk hlum dem tawh lutuk in then avangin dam chhan ber a khan a duh tawh loh chuan thih mai loh chuan chuvang chuan ka dam chhan a ni lo avangin ka dam chhan ber chu Lalpa a nih avangin chu chuan a dawttu vel a ni ka ring a, a dawttu leh pawn maithei a ka rem thiam chiah lo a, helai kha ngaihzawng hi a pawimawh a kan nun a ti hlim a. A eng pawh chu lo ni se, mahse la thu tak lutuk inneih dawn hma hi chu lo la thu tak lutuk lo phawt hi fuin ka hria keimah ngaihdanah chuan tin ka sawi leh duh tawp nan ka sawi leh duh chu ngaihzawng topic kher ni emaw i sawi ve thei hi ka inngai a ka sawi leh duh chu tu pawh hian mi hi chik tui la kawp tui la kawp awm hi kan hmu vek a ni chu. Mahni phu tawk leh phu min phu lo deuh vek leh kan phu lo deuh vek mai. Kan kawp duh chuan kan chip duh chuan maw an hmu vek. Mahse mahni rinawm chuan amah leh amah kha inti zawh awm a, keimah leh keimah hi ka in respect ngai ni chuan rawh hei entina ka ka bialnu hriat loh khan hmeichhe dang dang pawh ka pe thei lutuk message ah pawh ka pe thei lutuk mahse hei lo zai ve phei chuan maw DM ah hianin lo awm ver leh khan pawh khian ti mai teh ang kan En en peih chhung te a ti ve a zo tep chuan a mahse i a pawimawh ber chu rinawmna a pawimawh a tin inneih kan ngam a nih loh chuan ngaihzawng hi lo la thu tak lutuk lo phawt teh u tleirawl lai inngaihzawn phei chu 99% vel innei lo tur chiang chuvang chuan lo la thu tak lutuk lo phawt ang u nupui pasal kan neih ngam hunah chauh la serious ang u a bak chuan a nih loh chuan hlimpuina atana ngaihzawng kan neih kha i tlakpui mai ang. Chute chu ni maw se ka sawi duah mai hello. Pakhat ve ve in kan zawt anga a hmasa in Pu Zorema zawl pahnih kha kan pakhat ve ve kha siam nghal anga tichuan in a dawt dawn an chhang mai dawn nia a hmasa in Pu Zorema kan zawt hmasa anga chhar pawh min chhang hmasa dawn nia zai rawngbâwl in nasa takin Pathian rawngbâwl a hei lo hi A hrilh a hrilh a thu lama sawi chi maw? A sawi a sawi hi chhunzawm i tum em? Tu hrilh rawngbâwl hna kan ti ang chu. A zai chauh ni lovin tu hrilh rawngbâwl hna te hi beih chhunzawm zel i tum em? I rilru a awm em tih te, Pathian koh nei deuh em tih te kha hriat ka duh a, ka châk a. Tichuan ka sawi nuam ti tak ka nih tih avângin ka rilru a lo lut khawp mai tih kha ka it bawk che tih kha ni se, in nangmah rilru lam khan zawk che ni se la. Tichuan Zoramchhani. Hei khan zawh ang che a, hei American ah hian. Zofate kan awm ve diah diah a, pung tual tual ila kan duh a, mithiam mi bik te hi awm teuh ila kan duh a, Mizo kan Mizorama kan mi ropui tak tak te helai hi suan thlak vek in an duh a, chuvang chuan helai hi awmna tur remchang nei ta na hmu ta na i awm tuang em tih ka zawt hlauh mai zawk che a, a chan chu nang chu zawh theih na pur reng ah chu an nun a duh loh ka thei tawh lo a, chuvang khan a zawh chi ni dawn lo a, chuan chhan kha a ran zawk chu ni rawh se ka lo ber. An inchhah thleng mai bawk. Tak tak a, aw, ni e, thusawi hi nuam ka ti a, a bik takin Pathian thusawi hi nuam ka ti a, ah, Pathian khawngaihna zarah hei thusawiin ka chhuak ve ta zauh zauh mai a, a hma chuan ka duh lo a, zai tawp hi ka talent Pathian min pek a nia, chuvang chuan ka zai tawp ang a thu hi chu ka sawi tel miah lo ang ka ti thin a, amaherawh chu Pathianin min hrual min hrual a, Pathianin min hmanna turah hian duh lo thlang ve tur ka ni lo tih hi ka inhmu chhuak a. Chuvang chuan Pathianin heng bengah emaw khawiah mah hian min hriattirna a nei lo a, Pathian thuah Bible-ah min hriattir thung a, chu chu ka kohnaah ka pawm a, nikumah khan speaker angin tum 22 chu ka chhuak, nikum chhung khan tum 22 ka chhuak a, nikum atangin ka start a nih chu, chuanin tumkumah pawh aw ka chhuak zel ang Pathianin kawng a hawn phawt chuan Pathianin ka dam chhung daih hi chu rawngbawlna tur hi neih ka ring a, Pathianin rem a tih chuan ka chhuak zel ang. Zorema hian Mizoram hi nuam a tih ber ka ring a tiraw? Ai kan sawi tawp che. Mizoram khi a nuam i ti ber ang tiraw? Nuam ti ber e. Hei Mizoram dang a tih berna chhan chu zawh hran ngai lo khan a awm a, i ke eng nge ni kan rilru awmna piangah tih ang deuh khan chuan an hei tih ang han chhan dawn hian Zorema hi heti lai bawr hi han haw sak luk hi ka chak thin a. Ka rilru lo awm chu maw i awmna chu chatuan lawmna chak thin. Chuan chutiang te pawh chu a ni tho a, min zawnna. Khania i Mizoram Mizoram chauh lo pawh hi Lalpan hei hi ram a ni min thi nih chuanin a nuam ka ti thei em em zel ang ka ti mai mek. An pahnih khan ka zawt nghal mai sela, in buaba te ah tianga fakna hla a pen chhuak. Fakna hla a tianga rawn bawr mi an awm em tih kha in pahnih kan zawt nghal e. Zoram chhan hi i ni na rawn hruai che mi? Aw, fakna hla tih chuan ka pa hi tun hmain a zah tun hma hrangpui zai thiam an tih ang kha ania. Fak hla hi tun hnu a sa a, amaherawh chu a larpui zawk tak chu love song ania. Ka pa hi KL Chamliana, Ke Chama an ti thin kha ania, chu nu bak to rawh rairah tan zawng tih vel. Ka mi satu kha ka pa ania chuan kan unau ah hian ka nau awm awmi hi Mizo Idol ah khan a tel a, top ten ah khan a tling ve a bawkin awm awmi khian te tih kha ania chu chu ka unau dang te chu an zai thiam khawp mai a mahse i kohhran level deuh a ni. Eng chu ni e. Kei kei pawh hi ka unau te hi chu kohhran level angah hi chuan an zai ve thin a, thoin a ih chuanin kei hi Saikut hi tuchhuan ngana ka ni a, tichuanin ka pi leh ka pu te hetah kan thlahtu ka nu te lampang atang hianin zai mi chhungkua atanga sei lian ve hrim hrim kan ni a, tin ih ka nu te ka nu leh ka pu te ka pute te phei hi chu an zai thiam em em a, ih chuanin khatiang kal zelah khan Kei hi ka rawn ni ve leh a, rawngbawlna lamah chuan ka unaute hi Kohhran leh khawtlang angah chuan rawngbawlin tikhan kan ti ve thin a, ka pate lampang hi ai hi chuanin ih solfa lampang an ni ve tho a, chutianga han zai lar leh zai thiam em em an ni lo a, amaherawhchu music ngaina tak chhungkua atanga lo chawr chhuak chu ka ni ve hrim hrim e. Zawhna pakhat aw zawt ka zawh em? An pahnih ka zawt nghal mai ni sela. USA Zofa te kohhran hrang hrangin tlawh tawhin ka ring a, Zofa thlak zawng zawng te a bikin Mizo te kan ti dawn nge aw ka hrethiam chiah lo a kha. General deuh taka in hmuh dan kha ni se, i in awm tawh lo hnuah pawh ti teh ti mai teh ang. Kan chin dan thin tha in tih riau leh Mizoram nena in an lohna tha in tih riau thil kan lo tih a awm mai thei a, chu chu pakhat a ni se, pahnihna chuan tha in tih loh kha han sawi ve ve teh tih kha kan request teh. Aw, chhang hmasa lo ti se ka chhang hmasa ve. Umm, tha ka tih chu hman zan ah pawh ka sawi tawh a, Kohhran chhungah chuan hei in au rual Hallelujah in han ti rual kha tha ka ti riau mai a, Church ah i Mizoram lamah chuan an ti lem lo a, amaherawh chu Ministry ah khian an ti thin a, a chhan chu kan hman zan ah ka sawi ang khan Hallelujah ti ngai lo tur te pawn an tihna chance tha tak kawng a nih ka hria tin Pathian fak chhung zawng te kha a pawp tlang duh bik em em in ka hria a tha ah chuan Kha khat thil tam tak sawi tur chu awm mahse chu chu a tha lo ni ta mai se aw a tha lo chu han sawi kha tur kha a a awm lo chu ni bik chu ka ring lo tumah kan fel famkim hauh lo a amaherawh chu helaiah chuanin Mizoram kan lo ti tha zawk em aw tihna ang chi ang khan ti teh ang ah kha chuanin Thil pakhat kan sawi duh chu helai church a Kristian ka pu hi lo sa tam deuh kan ti deuh hlek a keimah chuan a chhan chu kan kan naupang zawk te kan kan thalai zawk te hian zirna tur hmun dang an nei lo a church lo chu zirna tur an nei lo keini pawn church atang vek a zir tho kan nia chuvang chuan Kristian hla pu ah khan tun kan worship dawn ah pawh hla han thlan dawn khan tlemin problem a awm deuh hlek a avang khanin hla hi lo sa variety leh zual ila ka ti deuh a ni chu aw amen. Keimah chuanin a tha ka tih chu Kohhran mipuite hian dawh theihna in nei ka tia, a chhan chu Mizoramah chuan darkar khat kan inkhawm hi chuan kan ning em em hman tawh thin a, ih kha mahse helai hmunah chuan dar khat atanga dar thum hi ni deuh bawk ta, hei hun kha in pe tak tak thin a, ih Pathianni a ni ang khan Pathianni kha chu khami tan tawp khan in dah a in hmang ni hian ka hmu a. Chuvang chuanin hei hi in entawn tlak hle in ka hria a, tin, biakina han mu thlu lawp lawp ang chi te hi in awm miah lo chu a ni lo, mahse in in awm mang lo zawk a ni. Hetiang ang ringawt te pawh hi in hmuhnawm a, in entawn tlak ka ti em em a, tichuan i. Nichina kha Zoraman a lo sawi kha vawiinah te pawh kan lo sawi a, i Kristian hla bu chu chu tha ka tihna em em a ni ta chuan tha lo ti lem la han tha lo em em pawh a ni chuan mahse han duhthawhpui deuh hlekna kawngah chuan Kristian hla bu hi a naupang zawk te tan tleirawl zawk te tan hianin lo sakpui hnem ula tin in thil tih tha ka ti em em chu in awmna leilungin in awmna ramin a zir kan ti dawn nge a zir lo nge chutia ang avang chuanin i a thangthar zawk te hianin I Mizo tawng aiin tawng dang an hman nasat te a lo ngai thin a, khatah khanin i tuna kan nu leh pa te i kan rual u zawk tena hemi AOB zirna hun tha te in an siam a, Mizo culture leh hei khatiang ang hrim hrim kohhranah engkiuah khawtlangah te i chhawmnung tuma theih tawpin la chhuah zel lai hi helai America Mizo mipui hrim hrim te hi inzavai hianin i inchhuanawm ka ti lutuk. Kan lawm e.